Chibai leh vek ule. Politics leh thuthar thlirna episode 37 ah kan lo lawm a chu kan han reh deuh vang vang a tun tumah hian kan rawn buatsaih leh dawn a ni. A hmasa berah chuan India leh Pakistan inkar kan han thlir leh ang a. India leh Pakistan inkar chu kan hre vekin a rinawm a. Tunah hian boruak a so sang viau a, amaherawhchu May ni sawm inrinni khan India leh Pakistan hian thuthar an rawn nei a, chuan rawn an thuthar rawn nei ah chuanin Pakistan lam hianin inkahhai neih an rawn rawt a, chu chu India sorkar pawhin an pawmpui nia sawi a nih laiin he May ni sawm inrinni zanah hianin Pakistan lam chuan inkahhai bawhchhiahin India lamah drone an rawn thlawh phei tir leh a, India ram Jammu and Kashmir te, Punjab te, Haryana te, Rajasthan te, Gujarat ah chuanin sorkar thupek angin ralkhel dar te inring turin heng lai state hrang hrang te pawh hi inring tura hriat tir an ni a. Tin, hei bakah hian Srinagar a Badami Bagh cantonment an tih sipai inkulhna hmunpui bulah bawm puak ring tak hriat a ni bawk a. Tin, chu mai bakah Jammu and Kashmir a Udhampur boruak chung zawn velah khanin Pakistan drone te chu India sipai ten an lo kap thla niin a insawi bawk a. Hemi vang hianin Srinagar khawpuiah chuan kawlphetha pek chhuah tih tawp niin hmelma ten an rawn bitum thei loh nan eng an ti thim vek a ni. Hei bakah hian Punjab lama state chhunga then hmun thenkhatah inralrinna kalpui leh nghal a ni bawk a. Punjab-a Bathinda khawpuiah pawh rel khel dar tih rik a ni a. Tin, Bathinda district-a khaw hrang hrang hemi Pakistan leh India inrihna hnaia khua te pawh eng tih thim tir an ni bawk a. Tin, Rajasthan-a Pakistan ramri hnaih khuah te pawh eng an ti thim bawk a. Tin, Gujarat Home Minister Harsh Sanghavi chuan an state chhunga Kutch district-ah Pakistan drone tam tak an hmuh avangin hemi district huam chhungah eng ti thim vek turin thu chhuah an nei bawk a. Tin, Gujarat Home Minister Harsh Sanghavi pawh hianin ih an state police te leh sipai awm te nen ih thutkhawm hmanhmawh te pawh an ko a, ram venhimna tur chungchang te pawh an sawi ho nia sawi a ni bawk a. Tin, India Foreign Secretary Vikram Misri chuanin May ni sawm inrinni zan tlai tawh takah khanin press briefing a nei a, chutah chuanin Pakistan-in inkahhai an rawt chu an bawhchhiat leh si avangin India pawhin a sipaite chu ramriah Pakistan te lo bei let turin order an pe vek a, chuvangin India sipaiten Pakistan ten pawhin an rawn khawih leh zel tur hi an lo veng him chhunzawm zel dawn niin a sawi bawk a ni. Tichuanin India Foreign Secretary Vikram Misri chuan Pakistan hi inkahhai rawttu an ni a, amaherawhchu he an inkahhai rawn rawt hi Pakistan bawk hian an rawn bawhchhia chuvang chuan India hian Pakistan te pawi rawn khawih hi a rul tawkin India sipai te chuanin an chhang let zel dawn a, chuvangin Pakistan te hi an thutiamah ding nghet loin khawvel hriatah hemi inkahhai an bawhchhiat thu hi chanchin thar la khawmtute hmaah a rawn puang chhuak leh bawk a ni. Tichuan Jammu and Kashmir-a Baramulla te Bugama te pawh sipai te inkap thawm hriat a ni bawk a, amaherawhchu sipai inkap hi a nasa lutuk lo nia sawi te pawh chanchin thar thenkhatah chuan a ni bawk a ni. Tichuan, he inkahhai thuthlung chungchang hi Jammu and Kashmir Chief Minister Omar Abdullah chuan social media a thu tarlanah a rawn tarlangin, Inkahhai chu eng nge awmzia ni ta? Hetah chuan inkahhai a awm lo, Srinagar-ah pawh bomb puak ri kan hre ta tiin a rawn eng nge ni tarlang a, hei hi India ram mipuite leh khawvel chanchin thar ngaihventute pawhin Jammu and Kashmir-a an Chief Minister pin berin hetia Srinagar velah bomb puak thawm kan hria tih an tarlanah khan Pakistan ina inkahhai an bawhchhiatna chu an rawn nem nghehpui ta sup sup a ni. Pakistan Information Minister Atullah Tarar ve thung chuan Pakistan chuan inkahhai an bawhchhe lo niin a sawi ve thung a ni. Inkahhai rawn in Irhchhuahna chungchang hi tlem han sawi ta ila kan hriatna ti zauah Pakistan Director General of Military Operation chuan May ni sawm inrinni tlai dar thum leh chanve vel khan India Director General of Military Operation chu biakhlatna hmangin a rawn bia a, Pakistan chuan inkahhai nen duh thu a rawn hrilh a, India pawhin a lo pawm a tichuan ram pahnih te hianin inkahhai kha May ni sawm tlai dar nga ah kalpui tan tur niin an inrem thu an rawn sawi ta a, tichuan he inkahhai hi an kalpui tan dawn chauh a, Pakistan lam chuan an rawn bawhchhe leh ta nia sawi a lo ni leh ta a, tichuan Pakistan Director General of Military Operation ina inkahhai an duh thu India Director General of Military Operation a rawn hrilh avang hian May ni 12 thawh tan ni hianin ram pahnih sipai hotute kha inremna kawng zawng tur leh khatiang inkahhai kalpui dan tur ngaihtuah tura inbiak leh neih te pawh an rawt a, he thil hi an hlawhtling ang em tih chu thawhtan ni hian a hriat dawn a ni. Pakistan hianin tun hnaiah hianin International Monetary Fund ah pawisa US dollar tluk leh ding awn Sarih puk an dil a, hei hi India chuan ramri pela firfiak pawl an tanpui thin avangin Pakistan te hi IMF hnenah hian loan hi pe lo turin an ngen thung a. India pawh hi IMF hemi International Monetary Fund ah hian member a nih avangin India hianin he Pakistan ina loan puk an dil chungchang IMF in an ngaihtuah hian vote pe loin a abstain a, tichuan vote a pe duh lo a nih chu. Tichuan inrinni hma zirtawpni May ni kua khanin International Monetary Fund lam hianin Pakistan hnenah hian loan dollar tluk leh dingawn khat a puk nge ni installment a an pek hmasak tur kha ih an rem ti ta a. Tichuan hemi chungchangah hianin ih India sorkar pawh a lungawi lo hle a, chhan chu Pakistan nen tuna boruak rip tak kan nei a, tin Pakistan hian firfiak a che thin te a tanpui a thawhpui tlat thin avang leh India ah ramri pel a pawi an rawn khawih thin avangin hetiang ang firfiak pawl tanpui thin ram hi chu ih hetiang ang International Monetary Fund te hi chuanin ih loan an pe rih tur a ni lo tiin ih a eng nge ni a tan chhan kha a sawi a, hei hi US sorkar chuanin ih hetia eng nge ni thu thar thenkhat a kan lo hmuh danah chuan International Monetary Fund tena Pakistan sorkar hnena ih an first installment khami dollar mak ta duai eng nge tluk leh dingawn khat an pek an rem tih tak hi US sorkar rem tihna pek a ni e an ti a, US hi International Monetary Fund ah hianin ih share nei sang ber a nih avangin International Monetary Fund ah khawi ram nge loan kan pek dawn emaw loan dil ram an awm te hnena loan pek dan tur an ngaihtuah hian US hian veto power ang chi khan e hei hi chu pek kan rem ti lo a tih chuanin ih IMF, International Monetary Fund, hianin a pe ngam lo thin a, chu chu amaherawhchu tun tuma Pakistan ina loan puk an han dil chungchang an ngaihtuah hian US sorkarin a rawn rem tihpui ta a. Tichuan, US hianin an duh chuan kan sawi ang khan an do dal thei a, an do dal tak si loah chuan he thil hi US sorkar Donald Trump-a leh a kaihhruai a naute kan ti dawn mi JD Vance-a Vice President te, Secretary of State Marco Rubio te khanin Pakistan sorkar hnenah hian ih hemi chanchin thar thenkhat an tarlan dan chuan IMF hnen atang hian loan puk in dilna hi kan rem tihpui ang cheu anga tichuan amaherawh chu India nena i intihbuai mekah hianin inkahhai in nei tur a ni tiin Pakistan lam hian kar ve char char niin an sawi bawk a. Chu chu Pakistan tan chuan US thu zawm ngei ngei kha a ngai a ni. A chhan chu US support na lo chuan IMF atang hian pawisa an puk thei si lo a, chu chu Pakistan lam pawh hian US ina khatia inkahhai nei tura an kar avang khan India sorkar hnenah inkahhai an rawn rawt ta a ni a sawi pawl te pawh an awm a. Tichuan Pakistan hi tunah hianin leiba an nei nasa em em a, an ram economy tung ding tur hianin loan an mamawh nasa a ni. Kum 2024 chhunga Pakistan leiba neih zat chu US dollar tluk leh ding awn 30% a ni a. Tin, tunah hian Pakistan hian IMF, International Monetary Fund, bakah hianin World Bank atang te pawhin pawisa a tluk leh ding awn tam tak khan puk bawk a ni. Tichuan Pakistan ram economy hi a that loh avangin China te, Saudi Arabia te, Qatar te hianin tanpuina leh khatiang thawhhona kha an neihpui avangin Pakistan ram hi la kal thei hram hram chauh niin chanchin thar thenkhatah chuan sawi a ni a. Pakistan hian an ram economy han tung ding leh tur te, an loan puk rulhna tur khanin IMF atanga pawisa tuna an dawn tur hian dawn chuan ih an loan interest an lo puk tawh te kha an rul thei ang a, tin ram dang heng China te, Saudi Arabia te, Qatar atang te pawh pawisa an puk te leh khatiang an lo hman thenkhat te pawh rulh nan khan an hmang thei dawn a. Chuvang tak chuan IMF atanga pawisa puk belh leh an han dil khalai kha ih US sorkar ina a object a eng nge ni a lo hnial a nih chuan ih Pakistan hian a la thei lo mai dawn si a, chuvang chuan US thu hi an zawm ngei ngei ngai tih te pawhin a thlir thei a ni. Tichuan Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif-a pawn May nikua zirtawp ni khan IMF, International Monetary Fund, tena Pakistan tana loan tluk leh dingawn khat, US dollar tluk leh dingawn khat puk an phalsak chungchanga a lawm thusawina te pawh vantlang hma leh khawvel hriatah a rawn puang chhuak a. Chuvang tak chuanin Pakistan hianin he pawisa hi an mamawh hle tih kha hriat theih mai awm e. Tichuanin Pakistan Shehbaz Sharif-a chuan a TV kal tlangin an ram mipuite hmaah May ni sawm inrinni zan dar kua vel bawr khan thu a sawi a, chutah chuan He India leh Pakistan boruak sosang tak karah hianin Pakistan mipuiten hnehna kan chang a, hnehna chu kan ta a ni, a ti a ni. Chu chu a sawi dan takah chuan inkahhai kan rawt hi Pakistan in hnehna kan chang a, a chhan chu Pakistan ram hi ram namen lo tak kan ni a, ih kan duh chinah pawi kan va khawih a, kan duh chinah remna kawng kan zawng leh mai a, ram ropui tak kan ni tiin an rama chhuan thu te pawh a sawi a, tin an ram mipui ten hnehna an chan thu te pawh a sawi a ni. Tichuan, a thusawi-naah hian US President Donald Trump-a'n inkahhai a awm theihna tura hma a lakna chu a fak thu a sawi lang bawk a ni. Chu nachina kan sawi chiah kha IMF-a pawisa an puk an dil kha Donald Trump-a leh a sorkar te khanin an lo thlawp avangin Pakistan hi chuan lawmthu hrilh mawlh mawlh tur a ni a. Tichuan Trump-a hianin inkahhai a awm theihna turin Pakistan te hi a kar bawk a ni tih kha a lang chiang ta viau a ni. Tichuan hei bakah hianin a thusawiinaah hian Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif-a hianin Saudi Arabia te, Turkey te, Qatar te leh British ten remna kawng an zawnpui avangin lawmthu a hrilh bawk a. Tin, China chu hun khirh tak karah Pakistan tan an din reng na thin avangin lawmthu a hrilh a. Pakistan social media, sorry, China social media hmang thin te ina he India leh Pakistan intihbuai kara Pakistan tan zawnga thuchhuan lo nei ve thin te ah lawmthu a sawi a. China chu Pakistan tan kan thian tha a ni a, kan thian tha an ni reng dawn a. China hianin Pakistan in hun khirh tak kan tawh karah pawh min phatsan ngai lo avangin sorkar hruaitute leh China mipuite chunga lawmthu kan hrilh e tih a sawi bawk a ni. Tichuanin khatiang ang kha Pakistan ina an Prime Minister ina an ram National TV a an ram mipuite hmaa thusawi ni avangin Shehbaz Sharif-a hianin hetia inkahhai chungchanga lawmthu te leh Pakistan ina hma an lakna te a sawi mek lai hian India ina a rawn tarlan ah ve thung chuan an Prime Minister in inkahhai chungchanga lawmthu te a sawi a. Eng nge ni an ram mipuite hma an thiam chan thu te eng eng emaw sawi lai hianin ramri ah chuan Pakistan hian inkahhai an rawn bawhchhe char char mek bawk si a ni tiin Pakistan chu dawt sawi hrat ah India sorkar thupuangtute erawh chuan an chhuah ve leh thung bawk a ni. Hetianga India leh Pakistan ina inkahhai boruak an han neih chhoh mek ah hian China Foreign Minister Wang Yi chuanin India rama National Security Adviser Ajit Doval pawh biak hlatnain a rawn bia a. Tichuan India sorkar pawh buaina tipun lun zawnga hma lakna ti tawp tur te pawhin a rawn ngen a. Tin, chanchin thar lama kan lo hmuh ah chuan China chuanin remna awm theihna atana hma lak an inhuam thu te pawh Ajit Doval hi a hrilh ni a sawi a ni a. Tichuan Ajit Doval hianin China Minister hnenah chuan India chuan Indo hi a duhthlan a ni lo a, a duhthlan pawh a ni ngai lo ang. Amaherawhchu Pakistan in buaina an rawn siam hmasak avangin India chuan an chhang let mai niin a lo hrilh ve thung a. Tichuan Wang Yi-a China Foreign Minister pawh hianin Pahalgam-a pawikhawihna thleng kha an dem thu te leh Pakistan lam atanga khatiang ang pawikhawihna a lo thleng kha an dem thu te pawh chu Ajit Doval-a hnenah hian a hrilh ve tho bawk a. Tichuan China Foreign Minister pawh hianin hetia Indian National Security Adviser a rawn biak mai bakah hianin Pakistan Foreign Minister Ishaq Dar-a pawh remna a awm theihna tura hma la turin a lo sawipui bawk a. Ani pawh hianin Pakistan lam pawh hi a lo nawr ve a, remna leh muanna awm theihna tura inkahhai nei turin a lo kar ve thu te pawh chanchin thar lamah hemi China Foreign Ministry thuchhuah hian an rawn tarlang a, he an thu rawn chhuah chuanin India ram hruaitute leh Pakistan hruaitute kan bia a, remna leh muanna awm thinna turin theihtawp kan chhuah tiin China lam pawh hianin thuchhuan rawn nei ve bawk a ni. Chutiang chu India leh Pakistan inkar boruak a ni a, hei May ni 11 Pathian ni a lo ni ta a, he chanchin thar kan buatsaih lai hian ramriah chuan boruak Ih a la sosang viau mai thei a, a hmunah kan awm ve lo a, chanchin thar hrang hrang te kan han en kual a, chutah pawh chuanin a lan dan tam berah hi chuanin India sorkar ina Pakistan ina inkahhai an bawhchhiat avanga ramri an sipai ten inralrin thu te leh Pakistan leh India inrina vela India state hrang hrang a bikin Ih khatiang ramri hnaia khua awm khua te ah black out an tia eng han tih thim vek te kha kalpui a ni tih te pawh kha ih chanchin thar langsar tak a ni a, chung te chu India leh Pakistan inkar boruak a ni a. Tichuan India leh Pakistan inkar boruak ah hianin thu thang leng vel tam tak a awm a, ih hei eng nge ni keimahni subscriber te pawh hian in lo hriat tura kan duh chu India sorkar pawh hi fimkhur em em a, PIB Press Information Bureau kaltlangin fact check an tia, fact check an tih chu thu dik enfiahna khan nei thin a ni. Social media leh hetiang YouTube te pawh a ni ang, tin chanchin thar website thenkhatah India leh Pakistan indo chungchanga thu belhchian dawl lo tak tak tih chhuah hi awm reng a, chuvang chuanin thu thar kan hriat zawng hi ih rin tur a ni lo a ni. Chu chu engtin nge niang ih a ngaihna hre vak lo tan pawh Google ah khanin han en thin ta ila, chutah chuanin Google ah khan news category a awm a ni. Hei Google ah chuan thil kan han va zawng a, kan va search ta a. Ih chanchin thar te thil hrang hrang va zawnna kha a awm a, news category ah khanin kan thu thar hriatah kha a lan lem loh chuanin a tlangpui thuin ih thu tak tak a ni lo tih kha hriat thin tur a ni. A chhan chu ih khawvela chanchin thar puangtu nge ni lian ho leh a lar ho ih a genuine a a rintlak ho chin lo hi chuanin thu dik lo kha a thu eng nge ni sepsel te te kha an tarlang thin a, chuvang tak chuan Google a thil news kan search te pawh hianin ih news category a a lan lem loh hi chuanin ih pawm lutuk loh tur a ni. Ih eng nge ni an thu chhuah zawng zawng kha dawt ka tihna pawh ni chuang lo amaherawhchu ih thu belh chian dawl tak tak kan hriat duh chuan Google ah te pawh kan lo zawng a kan lo search a nih chuan news category a lang chin kha kan pawm mai tur a ni. A hnuah chuan thu dik tak tak chu ih ni khat hnu emaw a rawn lang chhuak tho tho a, hei nimin piah lawkah te pawn nimin te thleng te pawn ih India lawng sipai ten India Navy ten Karachi ih port ih an nuai chimit vek tih te an rawn chhuah a, ih khang kha thu tak tak a ni lem lo a ni. Chuvang tak chuanin ih eng nge ni social media kan thu post te leh kan thu hriat te hi za za hi pawm hauh tur a ni lo a, chu chu India sorkarin hetiang ramri buai leh khatiang ang ram dang nena kan indo chungchangah te pawh hian thu tak Dik tak tak chu India sorkar hian a khat tawkin press statement a rawn nei reng a, kha kha lo ngaihchan ve thin tur a ni tih te pawh kan han sawi a. Tin, India sorkar pawhin hetiangah hian India mipuite pawh fimkhur a, social media leh news hrim hrim a kan thu hmuh zawng zawng te lo awih nghal vek lo turin min chah bawk avangin keini pawhin kan subscriber te chu in smart tih kan hria a, chuvang chuanin he Ih thil thleng chungchangah pawh hianin ih thu dik kan hriat a, kan tan lam ih kan tih lan thiam theihna turin thu dik ih dik tak kha ih kan chhui chhuah a, kan finfiah theih kan duhsak chauh a, kan han sawi zau ve ta teuh a nih chu. Tichuan khawvel chanchin thar dang tlem te pawh han thlir ve ta hrim hrim ila India leh Pakistan intihbuai mai bakah hian Europe ram thenkhat hruaitu a bikin hei France te, Germany te, UK te leh Poland hruaitute chuan Ukraine khawpui Kyiv-ah Ukraine President Zelensky-a hova thutkhawm an nei a, chu chu an thutkhawmah hianin European Union-a tel ram thenkhat phei chuan a hmunah va kal loin eng nge ni teleconferencing an tih nge video conferencing an tih hmang khan an telpui bawk a. Chuta heng Europe ram European Union ram hruaitu Kalkhawm thukhawm hi chuanin Russia chu ni 30 chhung inkahhai nei turin an nawr leh ta a, an ngen a nih ber mai chu. He an thutluk dan siam hma hian US President Donald Trump-a pawh biak hlatna in an zuk pi a, chhan chu Trump-a hianin inkahhai neih a khatiang Russia leh Ukraine inkara buaina awm chungchanga hmalakna a lo neih nasat tawh avangin European Union ram hruaitu te hianin Donald Trump-a pawh hi an zuk pi a, tichuan Trump-a pawhin An rawtna hi a rawn thlawp niin sawi a ni a, tichuan European Union te chuanin Russia kha nasa leh zual zawkin pressure an va pe a, an va nawr a, ni 30 chhung inkahhai nei turin an ngen a nih chu. Tichuanin China leh US chuan Switzerland a sumdawnna chungchanga tuna an inhmuh thiam lohna sawifelna turin inbiak vawikhatna an nei dawn a, he thui ngaihthlak lai hi chuanin Ih he an inbiakna hi an nei tan tawh mai thei a, a chhan chu ih India ram sana leh khawmi khawthlang ram sana kha inmilh loh miau vangin keini zan lai kan han tih te tukin kan han tih te an nia khan a lehlam zawng hlak khan a lawm thin avangin thuthar rawn buatsaih pawh hi a buai thlak viau thin a. Tin, ih comment lamah te pawhin rawn sawi a, hun ka sawi dan hi ih May ni sarih ih te lo ti ta ila, May ni sarih chu Ih, ni lai ni a lo ni ta a, he chanchin thar kan rawn buatsaih chu zan lamah te a lo ni tawh thin avangin chhun lama thil thleng kha chu past tense hun kal tawng khan ka sawi mai thin a, khami chungchang te pawh kha zawhna kha in rawn nei a, tin khawvel chana hi hriatthiam ve tur a ni a, ih international news te kan han la anih chuan ih khalaiah khan ih an ram sana mil a sawi ngai te a awm a, chu chu India sana mil khan kan sawi ve thin a, ih entir nan tukin kan han tih ngawtah pawh khan an ni ramah chuan zan te a lo ni daih thin a, chuvang tak chuan India rama kan Sana mil deuh reuh khan kei chuan ka rawn sawi thin a, chhan chu kan subscriber te leh kan video rawn buatsaih ngaithlatu tam zawk hi chu India ram leh a chheh vel kan nih avang hianin helaia kan ih nge ni sana hman dan ang khan kan sawi thin a ni tih te pawh khan sawi ta ila. China leh US ina hetia inbiak nan han nei tur ta te pawh hi khawvel chanchin thar langsar zual hei a ni a, chhan chu ih tun hnaiah hian China lam chuan US hian an duh tawk ang chhiah chu mi rawn ti sang rawh se a tawp rak thleng kan tang dawn an ti a. US lahin China hianin hetia kan chhiah tih pun hin zawm lo ni chuan an ram economy in a tuar zel dawn an ti a, an inbei ve reng a khatiang ang boruakah khan Switzerland ramah ih sumdawnna a het chhiah an tih pun chungchanga indawrna nei turin a vawikhatna atan inbiakna an nei dawn tih hi khawvel chanchin thar a lo lang a, han chhui zau viau tur a awm lutuk lo a, chu chu ih kan han sawi tel ve leh ni sela. Tichuan a dawtah chuanin. Israel ram han thlir leh ta ila, Israel ram ah khuanin kan sawi tawh ang khan Hamas te leh Israel sorkar te an indo mek a, chutah chuan he an indo meknaah hianin US sorkar chuanin Gaza a tanpuina sem turin US company thenkhat te an ruai dawn niin an sawi ve a, hei hi United Nation hnuaia khatiang ang chaw leh tanpuina sem thintu, damdawi te sem thintu pawl thenkhat chuan US sorkar in hetia an ram company, private company te UN hnuaia thawk ni lo te Gaza hmuna tanpuina sem tura an tirh luh tum emaw hma an lak tumna hi an thlawp loh thu leh an thawhpui dawn loh thu an sawi ve bawk a. Amaherawhchu chu US sorkar chuanin tunah hian Gaza a tanpuina lut tur zawng zawng Israel sorkarin a dang chat vek a, US ah leh US leh Israel chu thawk dun inthian dun an nih avangin US chuan Israel pawhin a pawm theih tur private company ten tanpuina hi an va thawk ang a, ei leh in tur sem hna te, damdawi semna te khati ang chi kha US sorkar chuanin Israel in rem a tih hunah hna kan thawk dawn a ni an ti ve mauh mai a, chu chu thil lo lang chiang ta deuh chu US leh Israel hian United Nation kal tlang a ni khatiang ang tlawm ngai pawl han ti mai le NGO thenkhat ina tanpui nan thawh thin kha an ring zo tawk tawh lo ni te pawhin a lang ta a ni. A chhan chu US leh Israel ina hetiang hmalak nan han nei tak hi thil lo lang chiang deuh chu Israel sorkar hianin Gaza tanpuina lut tur an dan vek na chhan ni an sawi fo thin leh khawvel hma an thiam chan nan an rawn insawifiahna thin chu Hamas hel pawl te hianin hetianga tanpuina khawvel ram hrang hrang atanga lo kal a bikin UN kaihhruaina hnuai lo kal thin hi remchanga lo la in inhumhim nan te eng nge niang an ral beihna kawnga an inchhek bawr ve na atan te khatiang khan remchanga an lo la ve thin a, chuvang tak chuan Israel sorkar hian Hamas hel pawl te an beihnaah hianin ih khatiang khawvel ram hrang hrang atanga tanpuina lo kal thin te khan Hamas te hi a ti hausain ih eng nge tinge aniang an hmalakna ah khanin khatiang ang kha Hamas ten ih an lo chhawr tangkai ve thin avangin an duh loh avanga hetiang tanpuina lut tur dang vek te pawh hi an ni tiin an sawi thin a, chutah tak chuan Israel sorkar rem tihna aiin ih US sorkar chuanin Company, private company thenkhat te kha ih khatiang khan rawih mai ni sela tih te pawh rawtna leh an hma lak tum dan te pawh an rawn sawi a. Hei hi tun tut tut an lut nghal dawn tihna ni loin Israel in a rem a tih hunah US sorkar chuanin tanpuina hi kan sem mai dawn a ni tiin thu thar an rawn nei leh bawk a ni. Tin thu thar dang lehah chuanin United Nation Agency for Palestinian Refugee an tih a lam tawi a, UNRWA an tih ten Palestine zirlai naupangte zirna an pekna hmun sikul pathum East Jerusalem a mite chu Israel sipai ten an khar sak a. Hei hi UN leh khawvel ram hrang hrang thenkhat ten Israel sorkar hian dem viau a chhan chu Palestinian zirlai tuna zirna sikul a kal mek te lehkha an zirna hmun sikul pathum East Jerusalem khaw pawna mite pawh nen khang ang chi te kha an khar tak avang khan naupang te hian eng nge ni pawi sawi lo naupang te hian zirna te chu an phu ve a ni. Chuvang chuan sikul khar sak hi a tha lo a ni tih te pawhin an sawi a. Amaherawhchu Israel sorkar erawh chuanin He East Jerusalem ah hianin UNRWA ten hna an thawh hi an lo phal tawh lo thin a, chuvang chuan an phal loh ang ngei chuanin an tih tawp sak ta. A chhan pawh nikum khan Israel Parliament chuan Israel ram huam chhungah UNRWA te hi hnathawh an lo khap vek tawh a, chuvang chuan tuna Israel sorkar ina UNRWA hnuaia Palestinian sikul pathum Palestinian zirlaite lehkha an zirna hmun sikul pathum te kha an khar sak ta niin an rawn insawi fiah ve leh bawk a. Kan hriatna ti zauah han sawi ve ta hrim hrim ila, East Jerusalem ah hian Israel mi nuaih hnih leh sing thum chuang an cheng a, tin chutih rual chuanin Palestinian mi nuaih thum sing kaw chuang an cheng bawk a ni. Helai East Jerusalem hi Jerusalem hi hmun hniah West Jerusalem leh East Jerusalem a awm a, chu chu ih a awmzia chu Israel ram khawpui Jerusalem hi hmun hnih a inthen thawk a ni. A lehlam chu Israel sorkar kut a awm a, a lehlam chu Israel sorkar leh Palestinian ho ih kutah a awm a ni. Chutiang chuanin he keini Kristian te pawhin a kan hmun thianghlim, khaw thianghlim Jerusalem tia kan lo sawi thin hi ih sorkar pahnihin an awp tih kha kan hria ang a. Chutah chuan Israel Khawpui Jerusalem-a a khawchhak Jerusalem khawchhak lampang kha chu Israel sorkar leh Palestinian tena an inchuh reng leh buaina chhuah fo na hmun thin hi a nia. Chulai chu tunah hianin Chanchin thar a rawn luah leh viau mai a, East Jerusalem hi kum 1967 a indoah khan Israel chuan an la a, tichuan an thuhnuai an dah chho char char a, kum 1980 phei kha chuanin an thuhnuaiah an dah pumhlum ta a, Israel control na hnuai an awm tir ta a ni. Tichuanin khatiang a nih mek lai khanin Palestinian lam hian East Jerusalem hi an ram khawpuia an ngaih ve tho a ni a, chhan chu Palestinian hian independent ram lo ni tak tak ta sela an ram khawpui bera an hman tur chu East Jerusalem hi a ni ve tho bawk a ni. Chu chu East Jerusalem hi hrechiang lo palh te lo awm thei nia han sawi zau leh hlek ila, East Jerusalem hi chu keini Kristian te leh Muslim te Juda sakhua betute tana kan sakhaw hmun thianghlim kan hmunpui tam tak awmna hi a ni a, chuvang chuan ṭahna bang kan tih te, eng nge ni khatiang ang biakin hmun pawimawh te, khatiang ang hei thuthlung hlui hun laia ih Bible ram kan tia hmun pawimawh tam tak hi East Jerusalem huam chhungah hian a awm avangin Kristian te, Juda sakhaw betute, Muslim sakhaw betute tan hianin hmun thianghlim hmun pawimawh tak tak a tam em em a, chuvang chuan inchuh pawh hi na a ni. Chutiang ang a nih mek karah chuan Israel sorkar chuan helai hmuna Palestinian te naupang lehkha an zirna hmun a bikin United Agency for Palestinian Refugee an tih UNRWA te hmalak ta helai hian a tih tawp sak a ni tih kha thu thar langsar tak pakhat a nih avangin kan han tarlang ve hrim hrim a ni e. Tikhan tun tum atan chuan kan han duh tawk leh phawt ang a, chawlhkar tawp te Pathian ni te hun nuam takin hman kan duhsak cheu a, comment lamah khanin theih pa tawpin rawn tang ve leh tur te pawhin kan han ngen leh cheu a, in comment te kan lo hmuh hian min ti hlimin min ti phur thin a, chanchin thar thlir zauna han buatsaih te pawh hi a nuam thin a, in ngaihdan hrang hrang te in han sawi nak nak a, keini pawhin a kan rawn buatsaih thu thar te a, kan tihsual te leh kan lo lam dik tawk loh te tin eng nge ni kan hriat thelh thil te pawh lo awm ve thei a ni, mihring kan nia tisual ve thei kan nia chungah chuan kan inzir a hma kan sawn zel a tur thu rawn tha tak tak te sawiselna te in rawn pek hi kan tan chuanin thu lawmawm leh ih kan than len zelna tur atana thil pawimawh tak kan than zelna tura kan kal zelna tur atana chakna min petu a ni tih hriain comment te pawh kha lo uar leh turin kan ngen chauh a, tichuan ih a share lamah te pawh khan lo share darh ula tih kha kan han ngen leh chauh a, la subscribe lo te khan lo subscribe ula kan video ngaithlatu tam zawk khian in la subscribe miah lo a nia, chuvang chuan hei keimahni ah hian record hi a en vek thei a, kan video ngaithlatu tam zawk hi kan channel subscriber ni lo te in ni tlat mai chuvangin Ih khawngaih takin ih subscribe tih kha in phone emaw in TV emaw in computer a ih kan channel zawn a he video in ngaihthlak a a hnuai a youtube a a thupui te kan han ziah phei a ih a sir a subscribe tih kha la hmet lo zawng zawng khan khawngaih a lo hmet turin kan ngen bawk a chu tichuan kan duh tawk leh phawt ang.